Zan khata zirtirtu 28 banna order kan sign mai chu a hreawm ka ti khawp mai. Kan kan Mizo upa ten mumang a pem thei lo an ti thin a, kan khawsakna te lo danglam tawh mah se langin kan mumang te, kan thinlung leh ngaihtuahna te hian helai bial hi chhuahsan thei lo va. Zainah pawh hian kan chhungkuain kan rawn inkhawm hma in mi tawngtai sakna te kan tan a hlu em em a, lawmthu kan sawi a, tawngtaipui kan la ngai dawn chauh a ni tih hi kan chah hmasa duh chu a ni. Le kan hriat angin kan thupui hi Kristian nun takna tih a ni a, Psalm 51 chang ruk thu behchhan a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Ngai teh, chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Takna chungchang kan sawi dawn a, takna chu pawn lamah a lan danah a innghat lo va, lang lo lamah chhungril lamah a innghat a ni tih kan sawi dawn a. Tin, Bible chang khawimaw lai lai mi han lak chhuah te pawh ka nei zeuh zeuh dawn a, tlangpui thuin lehlin thar angin a ni hlawm dawn a ni. Pathian hnena i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian hun lawmawm tak min pek leh avangin kan lawm hle mai. He thupui sawi tura ka inbuatsaih dan zawng zawng min hriatpuitu i ni. Mihring te i famkim lo kan nih avangin kan tisual fo thin. Zainah pawh hian Kan sawi dik loh te, nangmah leh i kohhran ho te tana tha lo te kan lo sawi palh a nih chuan min ngaidam la. Amaherawhchu kawng dik emaw kan tih dik lo si te a lo awm a ni erawh chuan rinna mitin min hmuhfiah tir ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunlai khawvelah hian thil tak lo a lem a suak, duplicate, a tam ta em em mai a. Hei India ram dawr khawpuiah te han kal ila Chinese toys te, motor parts te duplicate a tam em em a ni. India ram min tibuaitu chu damdawi suak a ni a, kan lei a kan dampui si lo va, damdawi tha leh tha lo hriat hran theihna a test na laboratory hi kan nei ve tep tawh a, kan peih tep tawh a, chungte kan nei loh phei chuan kan damdawi lei te hi a tak nge lem kan hre hrang thei lo a ni. Sam lem te, mithmul lem te, hnute lem te, mawngtam lem te thlengin ti ro. Pa pakhat, pa pakhatin an a nupui hnenah an inneih hlim chho a, Duati khawngaih mawngtam kha awm ta ka ti a, khi lai khin ka khai a ti a an ti a. Ni zawl nei der te pawh hi kan nei niin a lang. Thuhriltu der te pawh kan nei tawh thin. Hman deuh khan Doctor Patroa khan rawng a rawn bawl a, tihdam rawng te Vanapa Hall ah zan tin a leng lo pan huai huai mai a, a tawng lettu ka ni leh nghal a. A rei tual tual a, a dawt sawi kha a tam tual tual a. Tichuan ka let duh ta lo a, min phur turin motor nen te an rawn kal a mahse engin ka zep duh lo a, a hminga kohhran upa ni tan chuan a tawng hi leh tlakah ka ngai lo ka ti tawp mai ni. Chumi hnu chuan kohhran dangin a han la lawn leh a, a tawpah chuan a mual pho ta em em a ni tih kan hria ni. Tiang khan rawngbawlna te pawh hianin A lem hi a lo awm zel a. Zainah hian A lem leh a tak, Lal Isua'n min zirtir dan kawng panga kan ngaihtuah dawn a ni. Lal Isua khawvela a lo len lai chuan an sakhaw hruaitute chu Farisaite an ni a, sakhua an la runthlak em em a, an la urhsun a, an invawng tha em em a, miten an zah a, an ngaisang bawk a. Amaherawhchu Lal Isua chuan a lawm ve der lo a ni. A hun laia a dik lo ni pawh an hriat loh ngaia an lo neih a ni tur reng emaw an tih an lo compromise thin an ngaihsan em em kha. Lal Isua'n hnawlin kei erawh chuan tiin zirtirna thar a rawn puang chhuak ta a. Pakhatna chuan thilpek chungchangah a ni. Farisai ten thawhlawm an thawh dan Bible ah kan hmu a, Temple kawtah thawhlawm bawm te an dah a, an chhung ri ruih ruih thin a, khawlaiah kut dawh hnenah te mi hriat lo hlau takin an pe thin a. Kei erawh chuan a ti ta a ni, Lal Isuan. I kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se. Chutichuan i pa a ruk a hmuh thintu chuan a rul ang che, a ti ta a ni. Hei sawma pakhat te pawh hi kalpui dan kan nei a. Thuthlung hluia kan hmuh danah chuan pakhatna chuan rochan nei ve lo Levia chi te intuamhlawm nan a ni a. A dang lehah chuan kum tina ruai ṭheh nan a ni a. A dang leh chuan kum thum dana mi chu mirethei leh fahrah te chanpual tur a ni. Chu chu sawma pakhat thuthlung hluia kan hmuh dan Bible-ah a ni a. Samuela pakhatnaah phei kha chuan Lalin mipuite a rawkna hmanrua ang hial a sawi a ni nghe nghe a ni. Tichuan keini pawhin hei kan la kalpui zel a, amaherawhchu Pathian ram leh ram thar chiah hi sawma pakhat a ni e tiin kan upa ten min zirtir thin a. Dan zawh kim pakhatin a thawh zat chhiarnaah pawh a dang chu kan telh ta lo va. Kan endowment fund te, kan tual chhung te, kan building ip a kan thun te chu sawma pakhat a ni ve lo. Dan zawh kim pakhatin a thawh zat chhiarna pawh telh tur a ni lo tiin kan kalpui mek a. Heng te hi telh ve ta ila kan thawhlawm hi a pung sawt ang em le? Zawhna ka ngah viau dawn in design-ah hian. Ip te hi sem ta lo ila, khawn ta bawk lo ila. Biakinah hian thawhlawm hi khawn bawk ta lo ila. Sawlaiah sawn a bawm hung ta mai ila. Tu thawh nge, engzan nge thawh tih hi hriat theih hauh lovin, chhinchhiah bawk hek lovin, kum tawpah hian puang bawk ta lo ila. Kan thawhlawm hi a tlem sawtin kan ring em? A lang ah hian nge Pathian rawng hi kan bawl a, a lang lo lamah a takin chu chu kan inngaihtuah a ngai. Buhfai ṭham te pawh hi khawn ta lo ila, chhinchhiah ta lo ila, lawmman te hi sem ta lo ila, a tlem sawt ang em? Korinth hnih bungkua chang sarih chuan thawhlawm pek dan tur chu ui lovin pek loh theih loh anga ngaia pe lovin a ti a ni. Vawiinah hian pek loh theih lova ngaih tur khawp hian kohhran te pawh hian kan innawr ta mah mah em? Buhfai ṭham ṭha lo deuh te chu kan len khung titih tawh a. Pathian duh dan ang chiah ni lo mihring mitmei vang, men vang leh loh thei loh avanga ngaia pe hram hram te hi kan awm em? Chu chu Pathian mithmuhah a tling tawk ang em? Tih te hi in en let ta i langin. Isaiah bungkhat chang 13 chuan thil pek mai mai te chu rawn keng tawh suh u, englo rimtui chu ka tan tenawm tak a ni a ti tawp mai ni. Pek hrim hrimah Pathian a lawm hauh lo. Pekna thinlung a dik loh chuan. Tunhma deuh khan LPS hian Samari mi tha kha an ti thin a. Envelope ah an khung a, hming an ziak lo a, phone number an ziak lo va, tu pek nge tih kha hriat miah lo a ni. Amaherawh chu a tling hnem thei khawp mai a, kha khan ka rilru a tilawm khawp ve mai a. A ruk a hmu thintu pa chauhin a hmuh tura kan thawh chhuah sa, harsa taka kan deh chhuah sa sum leh pai tu pek nge tih hriat miah lova rethei zawk te tana pe chhuak thei kan tam hle mai khan Zoramah hian ringtu tak kan lo va la tha hnem em ve aw tih min ngaihtuah chhuah tir a ni. He kohhran hian sum mamawhna kan ngah hle a ni. Biangin te kan sa a, project hrang hrang kan nei a. Kan mamawhna zawn lamah chuan kan rawngbawlna kan duang kan tih theih lohna hi suma kan indaih loh vang a ni ve tlat tho a ni, a dik a ni. Amaherawhchu chu chuti a nih rual rual chuan kan thahnem ngaih luat ah hian Pathian lawm loh zawng thleng khawp te hianin kan lo kal palh thei em tih te hi kan ngaihtuah tel a ngai a, a lang lam ni lo a tak lam a chhung lam zel a kha thil pek kan pek chhan a nih a ngai kha kha a pawimawh ber chu ni mai. Pahnihna chuan tawngtai chungchang a ni. Faritai te tawngtai dan kan hria a, kawtthlerah kawngpeng thuamah ring pui puiin an cham ngai an cham an cham a. Mahse min ti tha an ti an zah em em a ni. A dik lo tih pawh an hre lo. Mahse Lal Isua erawh chuan kei erawh chuan a ti leh ta, I pindan chhungrilah lut la, lut la a ti mai lo. Kawngkhar la a la ti ta cheu a ni. Kawngkhar la, i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a rul ang che. Mizote hian tawngtai kan uar hle mai a, sakhaw thil lem loah pawh hian kan tan hma hian hun serh hi kan ti ta zel a. Public meeting kan lak pawhin hun serh kan hmatawn tir zel a, a hnuah thu rapthlak pui pui kan sawi chhilh leh a, tawngtai kan uar khawp mai. Vawikhat chu khian kan chawl a, zanah pa Hnahthialah public la tur kan nia kan hmanhmawh khawp mai a. Thingpui kan ina thingpui hmehah nghalim kan ro chawh tawlh khat hi an lo chhawp a, ril tram tawh bawk a, kan lawm khawp mai a. Kan ei dawn chuan VCP nupui a rawn tul lut a, ka tawngtai dawn che rawn tia darkar khat leh minute 15 min tawngtai a ni. An pa hianin nu hi a tawk tawh lawm ni a rawn ti thin a, a tawk thei si lo a. Ka naute sangha thial ri khan ka beng kha a vir em em mai a, aah Amen meuh chuan a lu hlir hi a lo awm tawh a, chu pawh chu ka ei hman ta lo a, kan hmanhmawh em avangin eng rau tak niang maw aw ka ti a, hei thahnem ngai taka min tawngtai tu hi Pathian zarah ka tawng viau mai a ka lawm a. Thenkhat te erawh chu tawngtai zawh thil indil hian a chhunzawm duh ang reng khawp thung mai a, kan hmanhmawh nia aw hun ka nei tlem a nia ti vat vat ang aw tih pawh hian tawngtai hma hian mahni chanchin hi thui tawk a hei sawi phawt mai a ding meuh hianin heng hi chu thliar thiam deuh chu a ngaih ve hmel mang aw ka ti a. Hei tawngtai rual zan te kan nei a, kan naupan lai chuan tawngtai rualah hian kan i huali leh pi pangi hi tawngtai rei thei zawk nih hi an inchuan in el thin a. Kan i huali chuan tawng hriat loh a nei a, chham tur a neih loh vel eng tawng hriat loh daih zel mai a. A tawpah chuan pi pangi hi tlawm leh nge nge thin a, kan ning em em thin a ni. Khang te kha chu aah enge ni an inrau siak ni berin ka hria. Upa Malsawmliana kha hei a ngaihawm ka ti thin a. Zankhat chu a chairman zan hian kan tawngtai rual a, tawngtai rual zawh khan lo ding ang ei awi a. Thiante u nangni tawngtai rual lai hianin enge inchham thin? A ri mum mum a, kei chu ka che thei reng reng lo. Upa deng chhunga te lai lai an bei ring thei bawk si. Ka mai mi chhing kual vel mai mai ni kha tia kan nui hak a. Zan dang leh ah chair atang bawkin thiante u lu tira in tawngtai hian enge in cham thin? Kei chu ka mai mi chhing kual mai mai ni a ti leh bawk a. Ni kha a frank ve a. Sunday school ah Thlarau Thianghlim lam kan zir tumin Thlarau Thianghlim in tih te reuh hian vawi khat pah min la pawl ve lo a ti bawk a. Mi kha nia huaisen taka thudik nia hriat sawi mai thei a nia, kan tluk lo viau a ni. Tichuan chhung inkhawm te kan uar chho va. Amaherawhchu Kristian chhungkaw te nan kan hmang ta kher kher a, tunah chuan report-ah a number-ah thahnem kan ngai ta phian a. Chung inkhawm nei thei lo chu kan luh chilh a, kan counselling a. Inel nan kan hmang ta tlat mai ni tunah hian. Kristian chhungkaw te nana sang sang veng te khua te hi lehlamah a tawp tawp an ni tho mai tih te kan hmu a. Chak reng vang ni lo, duh reng vang ni lova Kristian chhungkua chhiar tel loh hlauh vang leh tawngtai ve ngai lo nih hlauh vanga tui lo chung chunga chhung inkhawm te kan hmang thin a nih chuan Kan tu leh fate tan chuan an inawm duh viauin ka ring. Chuvangin a pawn lam lan dan lamah hian kan tlan lutuk ang a, chhungril lam Lal Isua zirtirna zawk hi theihnghilhin Farisaite tih dan lamah hian kan lo awn thui lutuk zawk mai angem tih hi kan inbih let hi a hun viauin ka hria. Isaia bungkhat chang 15 chuanin tawngtai chiam mo la ka beng ka chhi lo ang tih hi kan hmu a ni. Tawngtai dana kha a dik loh chuan awmzia a nei lo a ni. Nikhumah khan khawbel khuah kan riak a, zing khawvar hma deuh hian zunram thiar turin ka tho a. Bathroom ah khan kan thlen in nu kha zawi te tein a lo tawngtai malh malh mai ni. Kha nu tawngtaina kha chu Pathianin a hmuh ngei ka ring khawp mai ni. Tawngtai rual te chhah tha e, chung inkhawm te, chung kumai cham te tha e. Amaherawh chu fianrialah kan tawngtai ngai em? Mahni chauhin Pathian kan pawl ngai em? Chu chu i pa a ruka hmutu a tia hian a ruka min hmuh theih hian kan awm em? Zing tawngtai kal peih tak ka ni maithei, fianrial ka nei ngai hauh lo a nih chuan a dik hauh lo vang. Chungte chu pawn lam lan dan leh chhungril lam zaina kan sawi hian a a zuk chin fel tur ni hian ka ngai a ni. Pathumna chuan chawnghei chungchangah a ni. Farisai ten chawngheiin an inti nguai a, an inti bawr chhawr a, an sam te eng eng nge ni an ti thur vel a, an lawmman an hmu zo tawh a ti hmiah mai Lal Isuan. Mite erawh chuan an ngaisang tlat a ni, a hun lai khan mi zah an ni, mi zahawm an ni. An lawmman an hmu zo tawh. Nang erawh chuan sahriak thih la, hmai phih rawh. Chutichuan i pa a ruka hmu thun tiu chuan a rul ang che. Chu pawn lam kha ni lo, chhung lam zel kha ni kan Lal Isua hian min kawhhmuh. Palina chuan Sabbath serh chungchangah Chawlhnia buh hmunah te kalin buh hmum ah buh vui an zut a, Lal Isua ten. Chu chu Farisai te ngaih theih zawng a ni hauh lo. Mathaia koh tum pawh khan an rawn chhuah chhal bawk a ni. I chet dan phung hi a sakhua lo em mai an ti a ni. Sakhaw biakna hi i la lap em mai, serh leh sang i pal zut nasa em mai an ti a, an tehtling lo nasa a ni. Mahse Lal Isuan engtinge tih? Inthawina aiin khawngaihna ka duh zawk tih hi a awmzia va zir rawh u tih. Inthawina aiin khawngaihna ka duh zawk tih hi a awmzia hria ni u lang chuan mi pawisawi lo te chu thiam loin chantir lo tur a ti. Kan Bible-ah hian inthawina aia duh zawk pathum kan hmu a. Inthawina chu enge ni? Pathian kan biakna, kan sakhuana, kan ser leh sang, kan inkhawm te, kan engkim hi inthawina chu a ni. Chu aia duh pathum a ni a, kan Pathian hianin. Pakhat chu khawngaihna a ni a, pakhat chu thuawihna a ni a, a dang leh chu rorelna dik a ni. A lan danin inthawina sakhuana hi ti upin fel takin kalpui mah ilangin, khawngaihna kan tlakchham si chuan, thuawihna kan tlakchham si chuan, rorelna fel kan din theih bawk si loh chuan awmzia nei vak lo ang. A pangana chuan kut sil chungchang a ni. Juda ten Bible a inziak bak upa te thu rochhiah te an tia dan phuahchawp an ngah em em mai a, chung zinga mi chu kut sil chungchang a ni. Kut sil lova chaw ei chu dan bawhchhiatna lian taka an ngai a ni. Kut sil lova chaw ei ai chuan hla taka tuikhur awmna pan vang vang pawh an thlang zawk. Rabbi pakhat chu lung inah tanga tui tlem te te a dawn thin chu in phal lovin kut sil nan a hmang thin an ti. Chuti khawp chuan a pawn lam lan danah khan an uluk a ni. Chuvangin Isua leh zirtirten kut sil loin chuan ei mai mai tih an hriat khanin an ngaithei bo lo. An inpunkhawm a, Jerusalem atangin an lo kal vang vang a, Lal Isua chhiah chhuah chhal turin Genesaret-ah Lal Isua an rawn hmu a ni. Engatinge heti a inti tih a ni. Committee nih chungchang kan ngaihtuah mai tur a nia, kan thunun mai tur che nia te pawh an ti a ni maithei. Lal Isua'n e ni tak maw kan lo sil thin tawh dawn nia tun hnuah chuan a lo ti tha ve mai lo. Engtinge kha mite kha an chungchang kha Lal Isua'n a sawi kha? Isaia ziaka mi kha la chhuakin, He mite hian an hmuin min chawi mawi an thinlung erawh chuan mi hlat si. Thurin ang hrimin mihring thupek te an zirtir a, an mi biakna hi thlawn mai ni. Hruaitu mitdel khuar khurma midangte tlakpui thin tu an ni a ti a ni. Dim lo khawp mai. An lo intih that teh reng nen. Tiang chu a ni a, a dang pawh sawi tur a la tam a duh tawk ila. Lal Isua khawvela a len lai zawnga a hnapui ber chu sakhaw mite dodal kha ni tlat a ni. An thil tih dan zawng zawng, an sakhaw biak dan, an puithu dan, an ser leh sang engkim, pawn lam lan dan ringawt mai ngaihtuah a, chhung lima chhungril lam takna nei chuang si lova khatia an tih kha Lal Isua tibuaitu ber leh a do lian ber. Chumi chu a hun tam tak a hman ralna a ni tih kan hria a ni. Awle tichuan keini pawh hi hei dan te hi kan ngah ve ta viau sawt mai a, ziak dan te ziak loh dan te kan nei a, ziak danah chuan handbook te kan nei a, inkhawm kaihhruaina bu te, chhiatni thatni kaihhruaina te, biak inchhung chei dan te, pulpit leh maicham humhalh dan te, kohhran thenkhatah chuan pangpar khawi dan te pawh ziakin kan nei tawh a. Kohhran thenkhatah chuan biakinn chhunga thutthleng dah sawn tur hian, hung sawn tur hian Kohhran Committee phalna lak a ngai a ni. Kan uluk khawp mai pawn lam lan dan hi chu kan duhtui khawp mai, kan duhtui sawt khawp mai. Tin, ziak loh dan te pawh kan nei a ni. Ziak loh dan, E, hei chu Kohhran kalphung a ni lo. Upa ten an han tih tawh hi chuanin appeal na tur hi a awm tawh lo reng reng. Vawikhat chu khawlum lai nipui laiin chawhnu inkhawmah sacrament kan kil dawn a, a lum em mai tiin safari suit nen hian ka ti ve ngawt mai a. Kan han bang chu upa ten min chhuah chhal nak nak mai a, ngatinge kawr chung tal i hak loh min ti a ni. Kha ka sawisel a ni lo va, ka ngaihdan chuan khati khawpa khawlum laia sut leh necktie a han tih kha a biblical na kha ka hre lem lo a ni. Mahse chhuah chhal ka tawk a, thenkhat chuan ti zel rawh tha te pawh an ti ve tho bawk a. Tiang chuanin ziak loh dan te pawh kan nei a, Kohhran hi kan ulukin kan duhtui sawt em em a Pathian biaknaah hian a tha ka sawisel en hran lo. Amaherawh chu a lehlam a chhungril lam a lang lo lam hi hei kan ngaihthah si ang tih hi a hlauhawmin ka hria a ni. Hei sap hote kan Kohhran an inkhawm zeuh zeuh a, T-shirt nen te an lo kal mai mai a, jean nen te helai upa thutna te an thu nawk nawk mai a, anni chuanin Engah mah ngai lo a, keini erawh chu kan mit a tikham viau ta a ni. Chu kan ngaihdan kha inang vak lo a nih chu. Chuvang chuanin e heng hianin min kan thinlung he lampang hian a lang lampang hian a kai hruai nasa lutuk anga chhungril thatna nei si lo hian kan nupui fanau te ngei pawh hian min zah chuang si lo ang tih lai hi a hlauhawm lai a ni. Takna kan nei leh nei lo chu kan nupui, kan pasal, kan tu, kan fa, kan mo te hian an hre chiang khawp mai. Chu mite zah pawh kai si lo pawn lama fel fek fawk ni hi thil hlauhawm tak niin ka hria. Hei inkhawm te pawh kan uar zia thu kan sawi fo va, dan zawh kim za zel a inkhawm zat hi kan kiam tual tual a, eng emaw kan ngaihtuah hi chu hun tawh a ni. Vawikhat chu Upa Malsawmliana bawk khan sawi lei la, a chair a, chair atangin zan in chu inkhawm hi kan hreh mai mai khawp a, a ti a ni. Inkhawm lo ila upa si anga tia inkhawm lo dam lo emi intianga ka dam lo bawk si lo va. Pathian zah vang ni loin nangmahni ho zah vang hian ka rawn kal hrap hram a ni tih kan nui hak mai a, i a awm thei viau ang kha kha. Chu chu a ni. Chuvang chuanin e hetiang kan thil tih khawmnaah hianin a Korinth thawnkhat bung 11 chang 17 ah phei kha chuanin in inkhawm hi thatpui a hnekin inchhiat phah zawk si a tih kha kan hmu a ni. A ti vuiin kan inkhawm ti hlang deuh khan kan va inkhawm a, inkhawm chhungin thil dang daih kan ngaihtuah a, kan va muthlu mai mai a, eng emaw kha kha a taka Pathian kan va pawlna a awm chuan si loh hian mihring mitmei venga kan tih mai mai na hian sawtna chu a nei teh chiam hian a rinawm lo a ni. Chuvangin i kan nih anga kan lan ngam lohna hi Mizoramah chuan lem kan channa hi hei hianin tak lohnaah lem channa hian min hruai thuk tawh a, inneih kan sawngbawl dan te hi Nikawma Chawlhmun Kohhranin inneih hau tak lutuk tihnep dan hi Synod-in kaihhruaina rawn siam rawh se tih kan pu lut a, Presbytery-a tlanga Synod-a tlang zel a, SEC kutah Dania tunah hian OM kutah lut tawh a ni. Engtinge rawn duan chhuah dawn ka hre lo. Enga tinge tul lo lo a thil thar hi kan chin chhuah kan chin chhuah a, inneih dan tluang tlam pangngai bakah chi hrang hrang hau tak lutuk man tang zawngin uniform a chuti khati kan tia necktie a thil pek an pek chuan lehlamin an chhang let tur a ni tih te chutah an riak chhuak tur a ni picnic spot a chuti khati a tlin te chuan lo ti pawh ni sengin A tlin ve lo khawsak harsa te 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 hi a uar uar ah kan tang a. Kan tlin ve lo a nih hi ngatinge kan tih ngam mai lo. Kan chapo vang a ni. Lan mawi kan duh vang a ni. Kan nihna anga kan lan ngam loh vang a ni, kan dawi zep vang a ni. Heng zawng zawng hi lemchanna a ni. Engatinge tih a ti chu ti su a tia kohhranin a tih a tih a ngaih. Kan phak tawk, kan tlin tawkah hian enga ti nge kan lungawi mai lo. Chutiang zelin inkhawmpui te pawh hi a hau tak sawt ta lutuk. Dik chiah chuan kan sawi pawp mai nge. Mla ten kan biala inkhawmpui kan thlen dawn hian kan lu a hai em em. Kan huphurh. Sorkar in tih tur chu awm. Hawi khua maw inkhawmpui a thlen dawn chuan sorkar in kawng siam tha rawh se, tui supply pe tha rawh se, eng supply pe tha rawh se, buhfai te pawh pe tha rawh se, law and order te, traffic te pawh tha takin ti rawh se. Kristian ram kan nia, Kristian sorkar chuan a tih tur chu awm ve ni. Chumi bakah a bialtu mla te nuai chuti zat tia kan han intuk thin hi a hahthlak em em a ni, ka tawng fo kei hian. Chuvangin kan tih theih hauh loh tur, pawisa kan neih hauh loh ti tura kohhranin min phut miau chuan tih dan kawng kan dap ta thin a, kawng dik lo kan zawh phah fo a ni. Kan inkhawmpui kan dawng dawn a, nikum khan tu nge dawng kha, engtin nge an tih kha, an asar te khan enge an hak, enge chawhmeh an siam. Kan ngaihven a, changkan kan duh a, mi khum kan tum a, kan in el chho zel a, a hau tak ta em em mai ni kan inkhawmpui te hi lemchanna a niin ka hria kei chu. Thlenna in kan nei a, chaw ei tur a awm a, riahna a awm a, inkhawmna tur a awm chuan a tawk a ni lawm ni. Engatinge heti vak vak a kan ti tak a? Hmanah khan Serchhip-ah khian Central KTP khawmpui kan dawng a. Organising Committee-in sorkar pur miah lo tur kan ti a ni. Kan thei a ni. Sorkar kan hnik miah lo a ni. Kan Organising Chairman pawh a inchhuang khawp mai a, Kohhran zawng zawngin ti hian ti ve tawh rawh se, sorkar hi i tibuai thin tawh lo ang u, a ti a ni. Mahsengin intihhmuh a har ang reng khawp mai. Hengte engvang nge tichhe bik, changkang lo bik nih kan hlau a, kan phak tawk anga lan kan ngam lohna, lem kan channa kan tak loh vang a ni. Kan nihna angin kan la ngam lo. Chuvangin Mizoram Kristian te hi kan inkhawmpui te, kan kohhran, kan enkawl dan, kan biak dan engkimah hian, kan pawn lam lan danah hian han tihbel leh pawh hi ngai awm pawhin a lang tawh lo khawp hian kan fel fai kan tha. Nimahsela engatinge H tamna ram kan nih? Chuti chung si chuan engatinge neih in ang inkawp an tam tual tual si? Engatinge kan lung in te hi a khah reng? Lung in a leng lo kan inhnawh reng a, nupa inthen tamna ber kan ni bawk a, corruption a hmingchhia state kan ni bawk a. Pawn lama kan nalh teh reng nen hian engatinge hetia kan awm tlat? Kan tak lo aniang. Sorkar ah reilo te kan han awm dek dek a, kan tak loh zia hi ka hmu chhuak reng mai, hreawm ka ti. Vawikhat chu hmanzan rei deuh tawh file 28 hi ka dawhkan an rawn tiang a ni. Zirtirtu 28 te file a ni. Appointment letter lem hmanga appoint. Certificate lem hmanga appoint tha an ni. A then te chu rei tak an lo thawk tawh headmaster te pawh an lo ni tawh a ni. Zan khat a zirtirtu 28 banna order kan sign mai chu a hreawm ka ti khawp mai. Chung zingah chuan mi lar tak tak NGO ah kohhranah hruaitu te an tel asin. Engatinge pawn lama hetia lang si hian chhungrilah hian tihhreh nei lova kan awm le? Fake account te kan ti a, kan ngam a nih chuan mi i hmachhawn mai ang u. Mahni inthuk ru chunga, bi ru chunga fake account hmanga mi pawi sawi sawi mai te. Ringtu awmdan dik chu a ni hauh lo a ni. Kan faten tribal scholarship an la thei lo, kan income in a zir lo, tribal scholarship deal ve thei kan ni lo tih inhre reng chung sia rawngbawltu kan fate tana tribal scholarship deal thin hi engzat nge awm ang? Ration card a var nei tur ni na na na, a hlawh atanga chhut a ration card var nei tur ni na na, ngatinge a eng neih hram tuma kan inhnawh kan inhnawh. Chung zingah chuan rawngbawltute kan bang miah lo a nia aw. MR bill dik lo, thlarau mi em em a lang, tawngtai peih em em. bukna leh tehna ti dik thei mawlh si lo. He ramah hian char tin dik pakhat pawh awm tawh loh hi, cubit lung dik pakhat pawh awm tawh loh hi kan nalh viau ringawt mai a pawn lamah hianin. Serthlum tiak supply tur ti na nana ser tawk tiak supply tlat rawngbawltu contractor supplier ven reng ngai. Motor thar kan lei apiangin certificate pakhat nei a ngai a, garage a nei, garage ka nei tih certificate a ngai motor lei apiangin. Local Council te VC ten chu certificate chu min pek a ngai bawk. Garage ka nei tih zawng zawng hian nei tak tak ila traffic jam hi a awm miah lo vang. Kawng sira motor park chho zawng zawng hi kan NGO te, kan kohhran rawngbawltu pawimawh te an ni asin. Engati nge dawt an sawi? Chu chu a ni. Chuvang chuanin Lal Isua hi lo kal sengin min hnawl ve hle mai awm ang e aw tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Centenary khar program kan hman lai khan Sangkua Sawmkua pali January ni 15 zan khan Wales ram KTP leader ka ti ve mai a, an thalai hruaitu Brendan Davies-a khan hetah hian thu a sawi a ni. A tawng ka let nghe nghe a. An hawng thla ta sap ramah Mizo te chu, Mizo Kristian te chu enge an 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 lo tia. E, inkhawm an taima lutuk, an tawngtai peih lutuk, Pathian thu an hria, an sawi thiam bawk. Pitar te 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 pawh hian Pathian thu hi a an sawi thiam em em mai ni, an ti a ni, an ti. Sap ho chuan, E, Pathian thu te chu A zir mi, a zir bik te chauh sawi tur a ni dawn lawm ni? Pitar te te chuan an sawi sup sup chuan an va buai phah awm ve an ti a. An ni chuan Mizo te chuan an buai phah chuang lo, tu thusawi mah kha tuman an awih chuang lo an ti. Khati vel kha kan ni deuh ta mai em le? Lal Isua'n buh tak leh buh lem min zirtir a. Buh seng hunah buh lem chu khawm hmasak tur a ni a, hal tura tel tur a ni, hal ral a lem dawn. Chuvangin kan sakhaw biakna ah hian mimal tin, kan chhungkaw maicham ah te pawh kan ti tak zet em, takna kan pawh em? Engkim maiah hian zainain kan inenfiah a ngai a. Krista ngaihtuah buk tawnna hmabak theuhin kan awm. A sakhat leh kawrawng chu a bukin a lang dawn, a tak nei leh a hlim te en tlangin an awm ang. Kalvari tlang atangin hmanraw kim la ang che. Khawdur lo thleng zingah khian hla i sa thei ang e. A tak kan nih chuan khawdur hnuaiah pawh hla kan sa thei ang. Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo, kan Lal Isua'n a ti a. Ngai teh, chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Kawng dik emaw kan tih dik lo si hi rinna mitin min hmuhfiah tir ang che. Lalpan a tu mal min sawmsak rawh se. Amen.